he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel thon thu huang a hian mizo thon thu la si pasal tha love story te thlasang te chi sang sang ba ka no pang thon thu chi sang sang i nam dang no pang thon thu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lo me tuna kan thon thu ngai thak tur chu thlasom pani ti ani man lai hian mei thai pakhat hi a oma fanu pani aneya a fanu upazok chu a fashon ania a ming chu the branca ania ano pangjok anu angmei swal chu ketinka ania anu chuan ketinka chu adwa bik hle maya ma se the branca ve thung chu a hoi em mai thunga a chan berpo ama phobik ketinka anglo taka a mel that em wang ani the branca chuan a mela thani ti po a in shelova anuin a mu hlekap achunga a thinrim em zela wang chuan angaina a shelo theile thina ni chutiang tin huna ding chuan in chung na zong zong mun phia te rong bol te in su pon thui lakai hlo thlole bong en kol te chu a tho vek angaya chuti lai ve thung chuan anaw ketin ka chu lalfanu angmain engma po a thok ve ngai lo ani the branca chuan a hna reng reng te chu thattakin ati zela an khum le soiselna adon zong zong te chu beram angmai zaidamin atuar zela chuti chung chuan anu thinrim na chu a re thei chuang silo nitin mai hian a hmel thattel tela anaw ketin ka ve thung chu a hmel chetul tul thunga anu chuan anlo lian zel sia relo te a nupuyata na betu turte anlo lakal nge yanga hemi swal nu the branca an mu chuan ka fanu hi an hnol zel mai don si ani la hi minti thinrim nan a thang thatul tul mai sia engpo lo thleng don se ka da bo nge chu angai don ani atiril ruwa ni khat chu January thalai hol ania pangpar sen dukhi angai na thar riawa chuta a u the branca chu kova ramhoi avakalla violet par min valakte abor chu kengin arim tui tak chu hnim ka duani atia the branca chuan o unaw nu ngai dan that tak ani chu hetiang vurtlak lai chu tiang pangpar chu a omnim om taka alo tia anaw chuan ilei khavengte nang dula molu tuk mai ka hril cheng chuan tila ani mai ramhnoya kala pangpar bor chu min valak saklo na chuan jeli ini thlangin ka vuang che atia chutia soivele anu chuan the branca chu abana kain kongkhar pona chuan anor chuaka kongka chu kalhnan ta mak maya chu nula khoi thak tak chu trap chungin ramhnoi lampanin akalta a engkim mai chu vurina khu veka kalkong taknial po a om silo nakina chuan kong abo le ta ngala akal na tur lam shelovin akala arilte lo drama vot ati em mai bok ne pathian hena chuan anun shom tak awang chuan anun na chu la to mai turin angen ta hiala chuta ral khata hian engwa wa hi amuta churam pan chuan akal ta wang fanga tlang sang lama chuan a chowa a chho zela atopa chuan lungpui lian tak chunga hian alon chho ta hlol maya chu lungpui chunga chuan mei hi alo in chema chu mei pui hual chuan lung som pahni alo in hunga chung lung chunga chuan chimi alovin mi an lo thua chung mi te an lu puana khu ni in an mit te chu a hlia deuh boka chung zinga pathum te in khuna puan chu vur ang mai war ania pathum dang te chu puan phul hring dup mun ang rongin an in kho a adang pathum te in khuna puan chu huit min ang mai rangkachak rong ni in pathum dang le te in khuna puan chu grape min ang mai bokbon rong ani boka hengmi som pahni ngoi ranga meilo en tu te hi kum khata thlasom pahni te ania the branca chuan January chu akhabemul
var sei taka tang chuan a hre thei mai a ama chau chu akuta tiangkeng om chun ani boka chu nula khongai thlak tak chuan a hlo em awang chuan a khur hiala chuta an lampan hnai pa chuan hlau thawng o tak hian kapu fel tak te u in mei hi kalo ai ve ange voti in ka khong hial to a in ti lum ka vadu ve avatia January chuan alu lo buk pa hian ka fanu engwangin nge helai hmuna hian i local engthil nge zona ti in alo zota debranka chuan violet pangpar ka zongani ti in achanga January chuan chu tiang par om hun ani leinem vurtla hun line violet par an ngai lo alo tia debranka chuan ka hria lom ma se ko hon lo chuan ka u nau nu le kanu ten min worship don sia pu du tak te u khongin chu tiang par ka mu the na tur min lo hril te u a han tia January upato tak chu loading chuakin a hringa in thuam leno pang taklam chu hoin atiang ken chu pek pa in unau pa March hei hi chu nangma na ani hi atia March chu loading chuak le a tiang chuan me chu an hol vela chu ta le me chu aron al chho pot pota vurte chu an lo tuya thingkung te chuan ko mu man ron chhoa hnim te chu an ron hring chuaka pangpar te chu na hring kar atang chuan an lo daka violet te po an lo par ta boka nipui alo ni ta March chuan man hmong che ka fanu I violet te chu lakhom te che atia debranka chuan violet par te chu borlian tak a han la a thasom pani te hna chuan lom thu a hril mol mola ti chuan hlim takin in lampan chuan atlan hota a anu hron le ketin ka te mak han ti zia mai chu engei to thiam mai ang chu violet rim tui tak chuan in chung chu a fan rim tui cham cham maya ketin ka chuan oilo deuh hian heng violet thatak tak te hi khoya ngei mu a ti in a zota debranka chuan khita tlang sanga khian hnim buk hnuaya carpet pol moi tak ang mai ani a omna chu atia ketin ka chuan pangpar bor chu pomin a unau nu hne po lom thu a soilova atuk zinga chuan anaw sual tak mai chuan engma po tilovin melum a ai mai maya enge mo ngei to kwal vel pa chuan strawberry angai tak zia te chu angai to chuak ta a debranka hne na chuan ram hnuai avakala strawberry min valak sakte atia debranka chuan ngei to da thatakani chu unau nu tunang vurtlak lai strawberry a omni om taka alo tia anaw chuan ilei khaveng thatte mi molnu ram hnuai kala strawberry min lo hon sak lo chuan ka voshe pangche atile ta anu la chuan abana kain pona a hruai chuak le a kongkhar kal hnan le tabur maya ti chuan nula khongai thlak tak chuan ramlam apan le ta a mania a muang pok chuan ral khata chuan eng teng teng hi a mule ta votia khur hlok hlok chungin chulai chu awathlenga thlasom pahnih te chu an thutna thewa chuan tong mi alo le chemi alovin an lo thua debranka chuan pu fel tak te u khongin in meilum hi kalo ai ve min phal sak ro u votin ka khong zo mai do ne avatia January chuan enga tingi lo kal le a eng thil ngei zon ti in alo zot le a debranka chuan strawberry kron zong ani ti in achanga January chuan tun hi strawberry om hun ani hleinem vur om lain strawberry om ngai hleinem alo tia debranka chuan lungai tak chung hian ka hria lom ma se ka hon sak lo chuan ka u nau nu le kanuin min soi sa hrep mai don sia chuwangin ka pu te u khongi takin ka mu theina tur min lo hril te u ti in angena January upato tak chu lo tho chuakin rangkachak puan bat tu lam chu hoin akuta chuan atiang chu a han pe a unau pa June hei hi chu I hna tur ani atia chuta June chu lo thovin atiang ken chu mea chuan an vai kwal vela chu vele mei chu aron al sang ta zoi maya vurte chuan lo tui zota leite chu
an lo hringin thing te pawh in hnah hring an rawn chhuah a sava te rawn zaiin pangpar ten lo para nipui lai a lo ni ta hnim hring te chu arsi ang mai a thil var te lo te chuan an khua strawberry te chu an lo rah ta chutah jun chuan man hmawr le ka fanu strawberry te chu lata che a lo tia tibranka chuan strawberry te chu la in a bron chuan a funa thlasom pahnih te hnenah chuan lawm thu a sawi zawin hlim takin in lampanin a tlan haw leh ta a hma ang bokin a nu hron leh a nau ke tin ka te chuan mak an lo ti hle mai a strawberry rim tui tak mai chu in chhungah chuan an nam chem mai a ke tin ka chuan oi lo ti hriat tak hian heng strawberry tha tak te hi khoi angai va hmu a ti in a zawta tibranka chuan kan pia a tlangah sawn an tam em awangin lea thisen lei buak ang mai in an lang ani ti in a chhanga ketin ka le anu chuan lawm thu pawh sei lovin strawberry chu tui ti takin an ei ta a atuk thumna chuan ketin ka chuan apple a ei chak le ta tlat mai a hma a hmu sit le a vo dan ang bawk chuan tibranka chu a tir le ta a pawna an nam chuak le a ti chuan tlang lampan chuan a tlan le ta a thlasom pahnih te ngawi renga meilum lo ai te chu a van nei a siamin a va mu le ta hlo mai a January upato tak bok chuan I local le ta mo ka fanu ti in branka omna turin a lo tol sat a de branka chuan mi tui tla chungin apple a hon lo chuan a nu hron le a unau nu ten thi pha kopa an vok tur thu a hril ta January upatak chuan a hma ang bok chuan a tiang chu pek pa in unau pa September iti tur ani e ti in khabimul truak to bokbon rong a puan ba chu a han hrit le a September chu lo thovin tiang chu mea chuan a han vilik kwal vela me al te chu sang tak takin a in hlap zuai a vur te chu an lo tui tan ta thingkung a thing hna te chu an lo enga pangpar pakhat te chuan an tla a fawang lai lo ni ta poka pangpar then khat te chu pangpar then khat te chawin an par an ron chhuah a chung jinga chuan different ka chuan apple kunga apple sen tai nal tak te chau chu a en reng mai a September chuan ka fanu rang takin apple kung kha soi ro atia different ka chuan apple kung chu a soi ta a apple pakhat hi a lo tla a apple dang pakhat a lo tla le a September chuan thu du ti hriat tak hian different ka man hmo takin ina ho thoi ro atia chun ra fel tak chuan thlasom pahnih te chu lawm thu a hril molmola hlim takin in lampanin atlan haw le ta a hmang bok chuan ketin ka le anu hron te chuan mak an lo ti le ngei mai ketin ka chuan January thla apple lo thar chu heng apple te khoya I hmu nge ti in azota tibran ka chuan kan pia tlanga sawn July thla cherry sen moi tak ang main apple sen tainal tak a omani ti in a changa ketin ka chuan tinge apple hi pahnih chau I lo hona kalkonga dangjong I ei ani nge yang atia tibran ka chuan unau nu chu tiangin ka khoi lo reng thingkung chu voi hnih chia ka soi min phal saka apple pahnih chau ka soi thla lom a lo tia ketin ka chuan kalbo te ti pa chuan a kut a thlaka tibran ka chu trap chungin a tlan chhia a nula swal takle anu chuan apple chuan eya an dam chung zongin chuti taka apple tui chu an le ei ngai lo renga apple pahnih chau an nei chu poi an ti hle mai a chuta ketin ka chuan kanu karan samhula siam kor fwal kha min lo lak te ramhnoya kalin chu apple kung chu kawa zong chuak te ang na tokin kawa soyanga apple zong te chu kan ta ani mai atia anu chuan kal lo turin dan atum hle maya ma se chu fadu duat chual chuan angai thadu si lo ti chuan ram samhul chuan a in tuama alu a khua ramhnoi lampan chuan man mo takin akal ta a engkim mei chu vurin a khua kalna tur kong po a om lo ketin ka chu kal ngeina hrilo chuan kong abo ve ta
Mase a chopo na le du am na te awang chuan akal lui zela nakina chuan ral khata eng de hi awak muta alo chho zela a topa chuan thlasom pahnih te chelo le ngoi ranga lungchunga lo thu te chu an mu ve ta an phalna po dil masalovin an mei chem chu awapan hnai ngala January upato tak chuan bung tak hian engwang ni hela hian ni local engei du khoya ngei kaldon ti in alo zota ketin ka chuan enge chunga chuan i lo boi ve ngota putar chholu tukpa khoya tanga local nge ka nia khoya nge ka kaldon ti te chu nanga lo ngei ve na ngai lo ve ti in ram hnoi lam chu apan le ta January mel chu nerde usuk maya chu ta atiang chu alu chunga a han le kanga mit khap kar lova van te chu lo in hle in mei chu amita vur alo tla a thli alo thoboka ketin ka chuan a hmalam chu a mu thei ta si lova a bo tran ta a local na lama let le mai chu atum le ta vur alo tla in thli alo thobok si anu a han kova a u nau nu a han ko le a pathian hnen a tong trai boka vur chu alo tla zela thila a thoreng boka ketin ka chu vot chuan a met khonga a chelei thei talova anakina chuan chelo chang lovin atluta a vur chu atlarenga thlipo ala thoreng boka anu chu tukvera avada ka kongkhar lam ava en le a chu tiang chuan cholovin tukver le kongkhar bula chuan akal ton sek maya darkar engo maza tarala ma se ketin ka chu lo ho thei si lo ka fanu zong turin ka chua angai ni he nau hian khang apple nge om deuh awang khan ama po ein thenghil pha ani hi ti in asamul kor fol chu lain alu a khua tlang lam panin man mo takin a chho ve ta engkim mai chu vurin a khua kalkung a om bok si lo ram hnuai chuan lut zelin a fanu chu a aw vak vaka vur tla in thli chu ala thorenga hlau thong takle ril ru buai chi ai tak chung chuan akal zela a thei top chuan a aw boka vur chu tlarenga thli po a thoreng boka debranka chuan tlai alo ni thleng po chuan alo ngak renga zan alo ni ta a ma se atu ma chu an lo ho si lo atuk zinga chuan ala kaina khol chu la chuakin la akai ta a ala nei ho zong zong a kai zo hnu po chuan an lo la ho si lo eng thil chi ange mo thleng ta le ti in a trap ta a ni te chuan vur te chu a en sut maya le te chu vurin a bo luk mai boka debranka chu anu hron le a unau te tan a tong traya an lo ho thei chuang si lo ni pui laia beram veng tu ram hnuaya kalin ruang pahni a hmuta chawa debranka chu an ina pi ber om chuna lo ni ta rong bong te le huan te baka a in bula phul hmun te nei tu lo ni ta ma se chu tianga dola mel that takin atuk ver hnoi mai a hmun tha ani chuan ado ta thil lo thleng le tur chu lo nei tu tlangwal a thin lung zong zong atana petu le nupuya tana rondil tu ani ta ni ti chuan reilo te debranka chuan pasal anei ta a chuti lai chuan thlasom pahnih te chuan an nau chu an hlam chia reng lo voi tam tak chu mar thlina tak alo tle a an tukverte a ron soi thina hlom khopa alo thot chuan January chuan a in ron noi chetur laka chuan vurin alo danga in chunga thlumong taka anom theinan thli lo lut tur chu alo dang zel ani debranka chu tar tak ani thlengin nun nuam le tha tak nein hlim takin a oma thufing ami angin a kongkhara thlasik aneya aran ina nipui a in hnoi pindana fawang le a thin lunga thal nein thlasom pahnih te chuan an pui rang thin ani a top ta